Thirtu duh tak, nang leh kei hian zinkawng thui tak kan zawh ta a, kan hma bak tih tur awmah hian beidawng mai tur kan ni em ni? Zam mai tur kan ni em ni? Hnai lo ve, Pathian rilru thlak danglam theitu hi mihring kan ni tih tun hunah hian rawn share ve ka duh a ni. A hmasain i Bible kha han keu la. Josua bung sarih han chhiar thla chin teh. Israel faten ai khaw te reuh te an hneh loh chungchang i hmu ngei ang. Israel faten ai khua an beih hma khan ram leh khua tam tak an lo hneh tawh a. Engvangin nge ai khaw te reuh te kha an hneh loh tih chuan Akana leh a chhungten hluihlawn thil an lo lak vang tih i hmu ang. Akana leh a chhungten hluihlawn thil an lo lak lai kha chuan Khami nen kha chuan indona ai khua kha Israel faten an hneh thei lo a ni. Engvangin nge an hneh theih loh tih chuan Pathian kha kha hluihlawn thil avang khan Pathian kha Israel fate lamah a tang lo a ni. Mahse langin hluihlawn thil lo latu Akana leh a chhungte lunga an den hluma an chinral hnuah erawh chuan Pathian rilru chu inthlakin Israel fate lamah a tang leh ta a. Tichuan Israel faten Ai khua chu an hneh leh ta a nih kha. Kan nun dan avang hian thlirtu duh tak, kan awm dan avang hian Pathian rilru hi kan thlak danglam thei a ni tih hi tun hunah hian kan rawn share ve duh che a ni. Tichuan, kan hma tih tur awm hi eng angin nge kan hmachhawn dawn tih hi tun hunah hianin tawi tein rawn sawi belh leh thain ka hria a. I Bible kha han keu let leh la. Numbers bung 14 kha han chhiar thla teh. Pathianin Mosia kal tlangin Kanaan ram en thla turin Israel fate zinga hnam sawm leh hnam hnih aiawh mi 12 te a tir chhuak a nih kha. En thla tura kal hnam sawm te chuan an hmaa tih tur awm Kanaan rama awm te kha huphurh awm tak leh an hneh loh tur thu an rawn thlen a. Amaherawhchu, hnam hnih aiawh Josua leh Kaleba te chuan enthla tura kan va fan chhuah ram chu ram tha tak a ni a, kan chunga Lalpa alawm chuan chu ramah chuan min hruai ang a, min pe ang, hnute tui leh khawizu luanna ram chu Lalpa chungah chuan hel lo phawt mai ula, chu mi rama mite chu hlau bawk hek suh u, kan chaw tur an ni mai a, an inhumhimna chu engmah lo a ni a, Lalpa chu kan hnenah awm alawm. Anni chu hlau suh u tiin an rawn sawi a, hetiang anga enteh hei an ko a, an hma a tih tur awm hi, an hma tih tur awm hi a rip em em mai a, an ko hi a rip a ni. Amaherawhchu ko rip tak mah ni se langin an hma tih tur awm kha huphurh miah lo ang leh zam miah lo a Pathian rinchhan a, hetiang anga beih an tumna avang leh Pathian an rinna hi ni. Josua leh Kaleba te chunga Pathian a lawm em em na hi Josua leh Kaleba te chungah Pathian a lawm kan ti a, hnam sawm aiawh te chungah khan Pathian a lawm lo em ni, a lungawi lo em ni tih zawhna a awm thei a ni. Ni e, a lungawi lo a ni ang. A chhan chu engvangin nge kan tih chuan an tawp danah, an chanchin tawp danah a hriat theih awm e. Josua leh Kaleba te chuan Kanaan ram an luh thu kan hmu a. Amaherawhchu, hnam sawm aiawh en thla tura han kal te kha chuan Kanaan ram an luh ve loh thu kan hmu a nih kha. Kan hma tih tur awm, kan hmaa mawhphurhna awm hetiang ang hrang hrang hi ripin buaithlak hle dawn pawh ni sela, kan thlir dan hi a lo pawimawh hle mai. Huphurh awm tak anga kan thlir chuan kan lo hneh lo nge nge a ni. Amaherawhchu, huphurh awm tak mah ni sela, Lalpa kan chunga a lawm phawt chuan kan hneh mai ang. Khawizu leh hnute tui luanna ramah chuan min hruai ngei ang, min hruai lut ngei ang. Anni chu kan tan kan chaw an ni mai a, eng pawh ni sela, Lalpa lakah hian hel lo phawt mai ila, tiin chutiang ang chuan i ko a tla, i hmaa mawhphurhna awm kha lo hlen chhuak ve ta che, tiin tun hunah hian kan sawm duh che. Thlirtu duh tak, i kova tla mawhphurhna i lo hmachhawn dana zirin Pathianin i tana a ruat sak che hi eng angin nge i hmuh dawn a innghat thui hle a nia. Josua leh Kaleba te chuan hneh tur angin Pathian rinchhana hneh tur angin an lo hmachhawn a, an lo thlir a. Hnam sawm leh hnam hnih aiawh te chuan khatiang ang khan an lo thlir a, khatiang ang result kha an hmu ta anih kha. Nang pawh i thlir dan a pawimawh, kei pawhin ka thlir dan a pawimawh. Chuvang chuan kan hma tih tur awm, kan kova tih tur awm hi tha taka hlen chhuak thei turin Pathian kan belh sauh sauh a pawimawh hle mai. Pathianin a thu mal min sawm che rawh se. Amen.